Awle tun tum video ah chuanin khami Forest Conservation Amendment Act chungchanga ZPM lampang thusawi kan ngaithla dawn a chhung inkhawm nan thusawi a nia hemi bik atan tawp hianin topic an rawn siam a thusawi na hun khan rawn siam tawp mai a chutah chuanin ngun deuhin kan lo ngaithla ang a he dana hi hlauhawm a ni reng em maw Conservation Act Forest Conservation Act te hi dan hlauhawm a ni reng em tih hi ngun deuhin kan lo ngaithla dawn nia. Pu Chairman ka lawm e. Hun a tawk tawh deuh a, address lam chu ti kual deuh a lo mai ila. Mahnia ni 27 a session a the Forest Conservation Amendment Act 2022 adopt a nih chungchangah khan anna leh sawisep a tam hle mai a, chumi chungchang chu chawhnu nakinah dar hnih velah hian youtuber hovin min kawm dawn tho va, mahse youtube lam hi kan en vek thin lo avangin a tlangpui tal office lamah hian sawifiah ni se tih rawtna a awm a. Chu chu hun kan hmang dawn a ni. Pu Chairman, kan thu rei tawh a, i ding zawk teh ngua khawngaihin kan mut te chhuak palh ang e. Awle, a lawmawm e. Din kan tihna chhan kan thil sawi hi hei a pawimawh khawp mai a, tunlai boruak titi lian ber a ni a, inbeihna pawh a nasa a. I khei kan patling the thaw khawp mai a lawmawm ka ti tak zet zet a, kan thil sawi hi uluk deuhin lo ngaithla ila, a tam avangin sawisel a ni dawn lo a, YouTube a kan inkawmna hi nakinah YouTube ah lo ngaithla chhunzawm hram hram bawk ula, vawiinah chuan a technical thil leh eng eng emaw te phei chu kan sawi kual hman dawn lo khawp mai a ni tih lai kha a ni e. Tihian a sawi a kan sawi chuan thil sawi hi kan insawi tui laklawh chuan a peng leh lama kal vak te a eng emaw han uar bik han nei a, pen daih te hi a awl a, chuvangin kan in control theih nan ka tia a ziakin kan siam a, ka chhiar zar zar mai dawn a ni. Uluk deuhin lo ngaithla rawh u. He Amendment Act tun tum session a an adopt tak khan kha khan enge a zu amen Amendment Act a nia enge a zu amen kan tih chuan kum sangkhatzakua sawmriata Forest Conservation Act kha a ni. A rei vang vang tawh khawp mai. He dan kan hman hma hian eng dan nge a nih leh kan lo hman leh tih chuan kum 1927 British hun laia Forest Act, Indian Forest Act 2019 27 daih kha a ni. Chu chu a ni a, kum 54 hnuah Forest Conservation Act 1980 hi siam a ni ta a. He Act pawh hi kum 1988 khan amend a ni tawh a. Ka sawi apiang hi hei a document ka nei vek a, hun chu thawl se ka sawi apiang kha hei hi a ni a, hei hi a ni a rawn ti chat chat turin hei ka a document ka nei vek a ni. Mahse kan hman lo turah ngai ila a awm a awm vek a ni. Chu mai bakah amendment an siam tawh bakah rules lam pawh an rawn siam ve zel a. Kum 1981 khan Forest Conservation Rules an rawn siam a, 2023 ah te pawh an siam a. Tunah phei chuan khi Amendment Act 2023 khi an sawi lang ngai tawh lo va. The Forest Conservation Act 1980 vawiinah 23 a ni tawh chung hian 1980 tih vek a sawi a ni dawn hei nakinah kan sawi zau ang. He dan kan adopt tak kha kan hriat ang khan House kan ngaithla ang a, a tirah chuan Opposition lam khan an han do dal tak tak a, mahse kan House Leader in an hrilhfiah a, an sawifiah a, ta tang khan lungawi takin, lungrual takin an pawmpui ta kha a ni a. Amaherawhchu House pawnah leh media. Heti lai tak hi ka lo sawi ang khanin pawm loh thu khan sawi loh miau avang khanin thenkhat chuanin umm an tam zawk a an pawm tawh te chuanin a tlang dawn tho a pawm lo pawh ti mahse tih kha tan chhan a tling lem lo va. Pawm lo pawh ni se, tlang dawn lo pawh ni se, an pawm loh chuan an pawm loh thu kha an sawi tur a ni. Maw? Chiang fek fawkin ka hria tikhan. Ang hangah mi thenkhatin ruling party min bei nan an hman nasat tak em avang hian leh a thenkhat phei chuan kan special provision article 371 zi thiat ta ang hialah te min puh a, pawl pakhat phei chuan Mizoram hralhna Mizoram an hralh a ni tih tein min bei a, party thenkhat lah chuan Central sorkar tlawn lungawi tumna a ni e ti tein min bei bawk a, chuvangin tawite a sawifiah a ngai ta a ni. Tuna kan adopt tak The Forest Conservation Amendment Act 2023 in a amend tak 1980 dana kha kha khan engtin nge a lo sawi reng reng, engvanga amend nge nih a englai chu nge a zu amend tih hi hei ka ziak teuh mai a, mahse a technical lai hi chu a thil a ti thui lutuk anga sawi vek lo ta ila a awmzia chu 1980 Act a tha ve pangai taka kha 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 sangkhat 2023 ah a rawn amend ta a, a amend tak a dan tlangpuiah chuan State Forest awmsa a ti tawp tur a ni lo tih te, Forest ram pum emaw a then a zar emaw pawh Forest atan ni lo thil dang atan hman tur a ni lo tih te, tin amendment sawm 20 20 18 ah khan aw kuariat ah khan mimal emaw pawl ho emaw Sorkar din, corporation emaw society emaw te hnenah pawh land lease a pe chhuak tur a ni lo tih te, Forest ram pumpui emaw a then emaw chhunga thing leh mau awm reng reng pakhat mah an kit tur a ni lo tih te chu danah chuan a awm a ni. Chuan a rawn sawi fiah ta a, khami forest atan ni lo thil dangah a hmang hauh tur a ni lo a tihah hian, Thingpui te, coffee te, hmarcha te, aieng te, rubber te, tung te, meihle te, kuva te, thangtung te, thiak nei thlai chi hrim hrim te, huana chin chi thlai chi hrim hrim te, damdawi a siam theih thlai leh hnim zawng zawng chu chinna atan khan a phal lo bur mai ni. Chumi awmzia chu forest dang kan siam dawn emaw, a forest vek kan humhalhna tur emaw a nih loh chuan Forest land chu engti nan mah hman a phur phal lo a ni. Chutih rual chuan forest tih hmasawnna atan chuan a phal em em a, check gate siam nan te, meikawng sial nan te, inbiak pawhna thir zai thlun nan te, ram hungna pal siam nan te, lei dawh te, kalvat te, tuikhuah leh tuikawng sial a khatiang ang zawng zawngah khan a forest purpose bikah kha chuan a phal ve thung a, chu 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 dan hmasa kan repeal tak a chu a ni ta a ni. Keini tan khan duhthusam chu ni chiah lo. Amaherawh chu India ram pumpuia hman a nia kan hmang ve a, tin hemi kan hman avang hian buaina em em pawh kan tawh lo niin a lang a. Chu bakah a kengkawhtu Forest Department a thawktute hi Mizo officer, Mizo vek an ni a, a lu lamah vai tlem an awm a ni mai a. Heng mite hian forest dan khir pui pui an neih hi a pawnga takin danin heti hian a ti tiin mipui leh sorkar min nek bawrh bawrh lo va, inbe thiam taka kan kal avangin harsatna em em nei lovin tun thlengin kan awm a ni. Tunah hian Forest Department hi hei Pu Chatea'n a enkawl a, an thut muah mai a. Ani chuan Supreme Court ruling rawn ti rawn ti suh. Kan ram a nia, kan tana kan ram tana tha ber turin kan enkawl dawn alawm a ti hmiah mai a. Nakinah Supreme Court ruling ka sawi tura pawh hi a nih nakin Pu Chatea awpbeh department hian a nih nakin an an implement ngam lo. A zat ve chan ve leh pawh an implement lo. Ani hian kan ram tana tha chu kan hria. Court ruling court ruling tih tur tih fo tur a ni lo. Ti muah mai a, an nek ngam lo reng reng a ni. Kan van nei khawp mai. Tichuan, khi dan 1980 kan hman mek lai khian Supreme Court ruling a rawn chhuak ta bur mai a. Hei hetah hian ka nei vek a nia Supreme Court ruling te hi. Supreme Court ruling lo chhuak hi an turu khawp mai a, Forest a rawn hrilhfiah ta a ni. A hmaa kan dan neih mah kha duhthu a sam tawh lo nak a laiin chu Supreme Court ruling chuan Forest tih hrim hrim hi a dictionary mi ang meaning anga pawm tur. Hnim hring awmna tawh phawt chu, thing awmna tawh phawt chu Forest a ni tawp. A rawn ti ta thuai thuai mai a ni. Chu chu Godavarman case kan tih fo hi a ni ta. Chu mai bakah khulai lui kam khawi lai lai emaw in ram neih, in huan neih, in pi leh pu atanga a then phei chu District Council hun lai atanga lal lal lai atanga in lo neih te kha Forest ram a ni, Forest ram a ni heng hi a rawn ti ta buai buai mai a ni. Chuan heti hian a dictionary a meaning anga pawm mai tur, a dictionary ni meaning mai bakah pawh tun hmaa sorkarin a lo recognise tawh forest te, reserve forest te, protected forest te bakah sorkar record a forest anga lo ziah luh tawh hrim hrim te chu eng hming pawh pu se, Sorkar ram a ni emaw, pawl ho ram a ni emaw, mimal ram a ni emaw, forest a ni tawp mai a ni. Thinghring awmna hrim hrim chu ka ta ka ta tih theih loh, irrespective of possession, irrespective of classification, a hming chu eng pawh lo vuah se, a neitupa chu tu pawh lo ni se, kha ram kha forest ram a ni hrim hrim. A rawn ti ta buai buai mai a. Tin, chutiang chiah forest ram chin tih ti chiang thuai thuai tur chuan state chin chu expert committee din thuai thuaiin turin a hriat tir a. Forest life area kan tih mai forest tia chhiar theih ngaw hrim hrim te, unclassified forest land te, Community Forest te khatiang chin a kha chhiar fel vek turin a hriattir ta bawk a ni. Chu chu pawng ngaih ngawih mai mai ngam kha ni bik si lo a, kan sorkar hma vek a nia heng hi. Forest Department pawh chuan hma an la ve a, Expert Committee te dinin helamah hian thui tak an kal a ni. Department hmalakna kha chu kan sawi zui lo vang a. Chutia Supreme Court in Forest leh Forest Land a rawn hrilhfiah a, thing awmna hrim hrim ram chu Forest ram vek a ni a rawn tih tak ah chuan sorkar leh mipui khan chanvo kan nei ta miah lo mai a. Ka ram mi ti kha i ram a rawn ni ta lo vek mai a. District Council hun laia ka ne sin, Lal lal laia ka ne sin, PC hun laia ka ne sin in awmzia nei lo. Forest a ni mai. An rawn tih tawp a kha a ni ta a. Chu chu Central sorkar in a rawn a hnu 20 23 ah khan a rawn um zui ve leh ta a ni. E, Supreme Court tih dan lutuk hi Heti ringawt chuan sorkar leh mipuiin ram chan kan nei hlei nen. Pi leh pu atanga ram lo nei tawh te, tin tribal area hoina forest keimahni house ah vek kan pass tak forest Scheduled Tribe and Other Traditional Forest Dwellers Recognition of Forest Rights Act 26 nikum session a nikum assembly a kan pass tak te. Khang te zawng zawng kha humhim a duh si a Central in. Chuvangin Supreme Court order ni lo ang khan order rawn chhuah ta a ni. Supreme Court ina forest a definition kha Central sorkar in order a rawn chhuah zui ve leh ta, chu chu tuna 2023 hi ni ta a ni. Chutah chuan For Cent High Court, Supreme Court ina a order ang ni lo khan a rawn ti dal ta a, Forest a rawn hrilhfiah ve leh ta a ni. Chumi hrilhfiah nan chuan 1980 dana kha an zu tum leh ta a, kha dan Section 2 a chutiang khatianga inziak kha. Hetiang hian ngaih tur a ni, tiin a rawn dah ta a. Chu chu ti hian a rawn ti a, Indian Forest Act 1927 leh chuti laia dan eng pawhin forest anga a lo puan tawh te khi tawh te leh aw ni lo, helai hian a chungah hian pakhat a awm. Central sorkar chuan Forest Conservation Act 2023 chu rawn ti chhuakin Supreme Court-in Forest Conservation Act 1980 Section 2 na a hrilhfiahna kan tih kha a rawn her danglam ta bawi a, Forest chu hetiang hian a rawn hrilhfiah ta a ni. Indian Forest Act 1927 leh chutih laia dan eng pawhin Forest anga a lo puan tawh te kha ni ang ti ta a ni. 1927 kha chu a rei tawh khawp mai. Chung chu tunah a mal te ten kan sawi thei lo. Leh chuta la tel lo pawh October ni 25 1980 leh a hnu lama sorkarin forest atana a lo puan te te chauh kha forest chu a ni ang ti ta a ni. Chumi awmzia chu kan tlang dung kan tlang kan ngawpui dur zawng zawng khi khawchhak tlang dung chalfilh tlang dung lurh tlang dung thla a khing zawng zawng khi forest rama puan a ni lo. Kan ram hi forest rama puan chu tlem te a ni. Kan ngaw tha tha hi forest rama puan a ni kher lo a ni. Kan leilet awmna phai zawl heng ngaw dur tuna kan sapelna zawng zawng hi forest ram a la ni miah lo. Chuvangin khami forest ram a la puan lo kha chu tuna Supreme Court in a rawn tih ang bur hian forest a ni kher lo ang. Puan tawh ho chauh kha ni rawh se an ti ve thung ta a ni. Chutih rual chuan Supreme Court order chhuah ni sa ni 12 thla 12 1960 96 hma lama State sorkarin forest atan ni lo ni china kan sawi forest atan ni lo a lo hman kan kan sawi a kha thing a enge ni coffee te thingpui te kan tih nghauh nghauh kha khatana a lo pek tawh hrim hrim pawh in thingpui huan te in thing in thingthupui huan te in ser huan te tlawngkama khatiang ang huan in lo nei ang zawng zawng te kha khang pawh kha Forest hian a huam lo ang. A rawn ti ve ta nih chu. Chumi awmzia chu 1997 hma lam zawnga sorkarin eng atan pawha ram a lo pek tawh che u kha in ram a ni tlang ang. Forest ah Supreme Court in forest a ni vek ang a tih hi a ni ngawt lo vang. Khang ho kha chu in ram a ni tlang ang. Tin, 2023 amendment hian a rawn dah ta rup mai ni. He amendment ina a sawi pawimawh tak pakhat a awm leh ta a. Tuna ka sawi lai kha session-a he Forest Conservation Amendment Act 2023 kan boycott i ti mai ang, ka lungawi lo a, kan pawm duh lo a, kan khel luai luai lai khan Tuna ka sawi lai portion kha an ngaihtuah tel miah lo. Kan legislator te khan an ngaihtuah chu exemption a rawn pe ta a ni. He central dan hian exemption a rawn pek chu sorkarin a enkawl mek vangtlang kawngpui leh rel kawng kam hectare 0.10 aia zau lo te, a chunga kan sawi tel loh tree plantation huan te, forest ngaw atana mi tu pawhin ram a lo buatsaih tawh te chu khang kha a huam lo ang a rawn ti a. Huam loh tur tir dang a nei a, chu chu international boundary kan sawi fo kha, international boundary emaw LOC emaw LAC emaw, atanga KM za, International atanga KM za ram chhung kha a huam lo bawk ang a ti a ni. A huam lo bawk ang a tih hian keini chuan le kan ram chu khu lama tehin mel za rawn teh chho se, he lam atangin mel za rawn teh bawk se, hemi chhungah hian kan awm vek. Central sorkarin an duh duhin State sorkar rawn lovin engkim an rawn ti thei dawn a nih hi tih kha a han aupui ta. Kan misinterpret a ni kha dana kha. Kan misinterpret a house a han khel tak tak mai a, heti te chuan Mizoramin Mizo mipuiin ram kan nei ta lo an ti a ni. A awmzia zawka chu rel kawng te, thlawhna tum hmun te, security urgency thil a awm thei a. Chutah chuan tunah hian China nen indo dawn ta ila, khi lamah khian rawn inchhawp thla mup mup mai se, India sorkar a chet vat a ngai ta a. Sipai nunna chu darkar khatah a chan tam hman lutuk. Chuvangin, khilai ṭiau kam emaw saw lai deuh emaw a thlawhna tum hmun han dah lawk tur te, sipai patrolling na tur kawng han sial lawk te leh chutiang ang tlukpui a strategic linear project an tia chutiang han siam kha a ṭul thut thei a. Chutiang ṭul thut tah chuan Central sorkarin hma a la char char thei ang tihna a ni. A chhan chu forest clearance an nghah leh te te chuan forest clearance hi thlaruk chhunga kan hmuh awm mang lo, a kum tel deuh vek a ni. Forest clearance chauh kan sawi a, environment clearance te la ngai tel bawk a. Chung an han ti vel chhung khan sipai engzat nge thi hman ang? Khami sipai hmanhmawh tawh lutuk ina forest clearance han nghah kha chu tuna chak tawh a thlam bang pin tih nen khan a inang reng a ni. Chuvangin Central sorkar chuan chutiang chuan a rawn bilh tel ta a. Chulai tak maia chu kan han la herh ta a, house ah kan han khel a, a helam pang inti hre deuh ni awm awm kan forest environmentalist inti ho te kha, A rawn pawng a tikhan house ah kan hnawl ta a ni. E, hei chu kan ram tan a him lo ve. Central sorkarin Supreme Court order ang pui pui ni lova forest a rawn hrilhfiahna a ni ta a. Chu a hrilhfiahna lam tha em em a kha en kanin a exemption lama kha kan lo kher phut mai a, kan dodalna August ni 22 2023 thawh tan ni khan Mizoram Assembly House chuan a dodalna resolution pass ta a nih kha. Kei chu ka lo zir chiang a khati lai khan khami tuk an pass tuk chiah khan kan President Pu Sawta room ah ka zuang lut a, Hei hi an ti dik miah lo a nia. Kan tana hlauhawm reng reng lo, kan tana tha zawk a ni, tiin kan President hnenah ka ruat chu ka zuang lut a. Pi Pi Laldikkimi Social Welfare Director hlui, tuna kan Research Committee-a kan member pakhat hi a lo thu ve a. E, a ni chiah, a mak hi ka tia keipawh ka lo bih ve nual a. Pu Chala sawi chu dik chiah alawm, min lo tihpui nghe nghe a. India ram state leh UT zawng zawngin he Act hi an pawm vek a ni. India ram state leh UT zawng zawngah Mizoram chiahin kan lo hnawl a, state dang chuan min nuih zat hle a ni. A pawm teuh a pawm thei lo. A pawm har ber chu Nagaland a ni a. Keinin August ni 22, 2023 a kan dodalna kan pass hnu lawk khan Nagaland Assembly in an ngaihtuah ve a. September ni 14, 2023 ah khan anni chuan an pawm ta a ni. An pawm kan tih hian hei hi Sawi dawn chuan thawnthu ngaihnawm deuh deuh a awm a, tu tu te emaw rawn inrawlh te pawh an awm a. A mawl takin an pawm lo va, anni chuan Constitution Article 371 A a, keini chu Z nih kha maw, anni chu A an nia. Constitution Article 371 A a kan chanvo tha taka hi a dip loh chuan tih an telh zeuh a ni. If the constitutional guarantees provided by Article 371 A are adhered to an ti a ni. Chu lo pawh chu a awm, heta a sawi sen loh. YouTube ah lo thlir rawh u, YouTube ah zawhna hrang hrang min zawt dawn a, kan sawi fiah dawn. Hei lo hi nichina ka sawi Forest Dwellers Act chungchang ah te anni chuan Forest Dwellers Act, Tribal Forest Dwellers Act kan pipu te forest rights a kha humhim a ni tur a ni an tia, keini chu ngai hleinem. A ak zawk a kha hetah house ah kan pass daih tawh. Tin, compensatory afforestation hi a nih anga ken kawh a nih theih nan te an tia. Compensatory afforestation chu keini chuan kan kalpui mup mup. Nagaland ina condition an siam hi kan tan a ngai ve lo. Chu bakah Nagaland ina Article 371 A hi vawnhim a nih chuan an tih hi. Keini chuan Our India Constitution hi dan te sep dangina a nek buai thei a ni lo. Supreme Court pawhin a ti thei lo Constitution hi. Nakinah hei hi chiang zawkin kan sawi dawn. Constitution hi Supreme Act a ni a, khawvel danah a lal ber a. Supreme Court in tha a tih loh viau chuan Central sorkar hnenah hei hi heti deuh hian lo teh u a, lo ti teh u a an ti ang a, House pahnihin an pass a ngai. Keini helaia kan lo tih vel mai mai a, Constitution article kan lo thiah thei a ni lo tih laia kha a ni a. Tin, Nagaland danglam lehna chu anni chuan fimkhur a ngaihzualna chu transfer of land mai ni lovin, Anni chu natural resources a tel a ni. Special provision kan nei ve ve hi inang lo a, Nagaland ah chuan lei hnuai hausakna an telh tlat mai a, chumi avang chuan keini anga lo awlsam mai tur khan ni lo a, ni hnih ni thum an khel a, ni 12 September ni 20 pan ni 12 te pawh khan an la duh lo, an la hel deuh ngar ngar a ni. Eng eng emaw an la sawi a, mahse an sawi an sawi a, ni 14 ah chuan an adopt ta nge nge a ni. Khami hre chiang lo, hei Nagaland Assembly resolution te pawh kha hei a copy kan nei vek a nia. Chu chu a awmzia a ni. Tichuan Supreme Court in khiti taka forest chungchanga order kherh lutuk A lo tih chhuah khi kan legislator ten an hre lo a, saltang chhuahna order a ni zawk e tih hre lovin kan lo hnawl ta a nih chu. A Pathian thu lam te nen te han luhchilh mai a thlak zel atan a it awm hle mai. Kan saltang chhuahna Amendment Act a ni tih hre lo khan kan House in kan lo hnawl a, hnawl awm pawh kan ni. Kan hriat lohna hei kan heti hian kan ti a, eh khata an an hnawlna chhan tlangpui pathum kan sawi ang e. Supreme Court in khiti taka forest chungchanga court order khilh lutuk a lo tih chhuak hi an hre lo va, Supreme Court order kha khatih lai khan a lar lo a ni, kan legislator ten an hre miah lo. Saltang chhuahna a ni tih an hre lo. I kan act zawk a hi. Pahnihna chuan Constitution Article 371 G kan special provision a kal ah an ngai, an pass, an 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 pass eng nge ni, an adopt duh lohna chhan kha. Pathumna chuan kan sawi tawh exemption awm ho kha, exemption awm ho kha an helh tlat mai a. Mizoram sorkar rawn miah lovin Central in a duh lai lai rawn hmang pawp pawp mai thei tura ngaihna a awm a. Chutiang a nih loh zia nakinah kan la sawi dawi zui ang. Chu bakah security emergency thilah leh indo thulah chuan kan ram khawi lai pawh hi forest clearance e bale ti lovin Central in a hmang thei sa hrim hrim. Kan ram buai lai boruak kha en mai rawh u. Rambuai lai khan kan clearance kan phalna la ngai em? Emergency security lah chuan an power a ni hrim hrim, an ram a ni. Khang te kha kan hotu ten an hre lo a ni. Chutih lai chuan kha tuna kan amendment 2023 hi dona lian lutuk central lamah a awm ve tho a ni. A dotute chu hei Supreme Court ruling bawk a nei a, Ashok Kumar Sharma, IFS retire leh Environmentalist, environmental activist hoin mi tam takin kha Amendment Act 2023 kha an duh lo thu Supreme Court ah writ appeal number 42 te, number 85 te, number 1164 te, number 1366 te, number 1375 te hmangin an khing luih luih mai a ni. An khinna chhan leh an duh lohna chhan leh kan duh lohna chhan kha an inpersan khawp a. Anni chuan he dan hian mipui hmakhua a ngai lutuk a, forest ram kan chan teuh dawn a si an ti a nih chu. Chan teuh ang chu i ser huan te, i thingtupui huan te, Forest a an rawn puan but kha India sorkar in min rawn chhan chhuak leh ta sia, forest ram anga an han ngaih tura kha a zin phah dawn a dik reng. Chu chu an chan tur zata pawh hi an chhut chhuak vek a, forest ram tur square kilometre nuai khat leh point 97 kan hloh dawn a ni. India sorkar in hetiang dana sawi a mipui hma khawngaia Hetianga rawn ti ringawt mai hi forest ram kan chan teuh dawn tiin Supreme Court ah an kal ta mup mup mai a, hei pawh hi la sawi zawm tur a awm a, tunah eng nge an thlen tawh tih te pawh sawi tur a awm a ni. Chu keinin kan duh lo chhan leh anni duh lo chhan chu a inpersan ta hlak a ni chu. Keini duh lo chhan kha chu kha kan sawi a, anni duh lo chhan chu he amendment act hi mipui lam a tang lutuk a ti a nia, keini chuan eng nge ni kan chanvo min chhuhsak dawn an tum a niang kan ti ve thung a, chu chu he dan kalphung chu ni ta a ni. Central sorkar chuan amendment ak 2023 chu a rawn thuam phui sui leh ta a, he a rawn thuam phui suina taka hi Kan legislator te khan an la hre bik lo, a hnu ni tlat. Tin, Nagaland pawhina an adopt dawna khati taka an khirh kual vel khan tuna hamthanna dang rawn chhuak leh hi an la hre bik lo. Tichuan, a rawn thuampui sui ta a, rules a rawn piang ta a ni. Kha dana kha. November ni 29 2029 khan rule a lo chhuak ta a, hei phei chu sap tawng pawh an hmang tawh lo, a Hindi ngat tin an rawn dah a, Van Sangsakran Evam Samvardan te an rawn ti tawh a ni. Chu chu an rawn ti chhuak a, chu rules ah chuan Rule 60 leh sub rule tam tak a awm a, chu pawh chu hei ka nei vek a. E, a pawimawh zual pahnih khan lek a tar lang ila. Rule kua atanga 11 ah chuan Central Government in final approval a pek hma hian hna a kal chak theih nan in principle approval a lo pe phawt ang tih a awm ta a ni. Final approval pe tur chuan kum khat deuh thaw a ngai a, mahse he dan hian final approval tih chhung khan in principle approval a lo pe phawt ang a, khami hmang khan state sorkarin hna lo thawk mawlh mawlh thei dawn a ni tih te a awm a. Tin, Rule 13 leh 14 ah chuan Compensatory Afforestation chungchang a sawi a, hei hi chu kan hrethiam ang em aw, Compensatory Afforestation chu ram miin helai hemi tia ram hi hydel project siam nan emaw tuikhuah siam nan emaw an rawn hmang a nih chuan forest dang hetiang tia chiah siam lehna tur pawisa an chawi tur a ni tih a ni. Chuti a nih chuan kan ram an rawn hman apiang hian an hman man kha an forest tih chhiat man ang huh a kha min pe anga forest dang kan siam zel dawn tih te rawn tel ta nih chu. Tin, rule 60 ah chuan expert committee hnathawh dan tur te a rawn sawi bawk a, kha tlangpui zawr zawr. Chu mini la la chuan Khimi exemption kan tih ho a kha, khami bik singsak dan tur kha guidelines a rawn siam leh ta a. Tichuan, he Amendment Act 2023 kan duh lo em em a kan lo object na chhan ber, kan object na chhan kha Central sorkarin International Boundary atanga KM za Strategic Linear Project siamna atana a duh hun huna a rawn hman theih kan hlauh em em kha. State sorkar rawn lo chuan Central in engmah a tih dawn loh thu a rawn lang ta kiau mai ni. State sorkar rawn lo chuan khami a hma a kan lo hlauh em em kha State sorkar rawn lo chuan a ti dawn aw zawng lo tih leh State sorkar in Forest clearance kan ti mai thin a, a bu ah hian forest clearance a awm miah lo a nia, Central Government approval tih mai a nia. Mahse forest clearance tel turah kan ngai a, a rule zawng zawngah hian forest clearance tih kha chu tel miah lo. Khatianga hman dawn khan state sorkar kha an lal ta em em mai a, kan DFO te kutah te awm ni chin. District Conservation Officer te chu lal tak an ni he dan hnuaiah chuan Mizoram state a DFO leh a rengpui DCF kan tih te kutah khan khami central hnathawh tur zawng zawng kha an lo sing sak a, anmah Mizoram sorkarin a duh tawk a, a lo sawp a, in principle approval te, final approval te state sorkarin a recommend loh chuan khawiah mah kal thei lo, state sorkar thu thu a nih thu te a rawn sawi ta a ni. Chu chu ni tuna kan han adopt tak a kha. Hetia lo ni chuan kan lo kei chuan ka sawi tawh ang khan a tir phat atang khan hemi in adopt duh lo hi chu in tisual a ni, in zir chiang lo a ni ka tih daih tawh a kha. Kei pawhin a ka hriat hnuah kan tana a thatna rule leh guidelines lo piang leh teuh tawh a ni. Chuvanga Tun tum session a khatia han pharh ta kha kan ni a, hei hi kan ti fuh dawn. Thiata changte khan a sawi a, bar ah khuan ukil ho khu a za tel an vir mup mup khu, khu laia thu ho ah khuan kan sawi khawm thin a, hei hi chu state sorkar hian a ti dik ang, a ti fuh ang, a tih a ngai alawm, a ti lo thei lo alawm tih kha i an ti tih dan phung a nih thu a sawi a. Tin, Pu Lalthara IAS retire hian heng te chu adopt adopt pawh ngai lo kan hmang lo thei lo alawm, kan hman ngei ngei a ngai lo. January ni khat sang khat zakua aw December ni khat sang hnih 23 ah khan India ram pumpui a hman nghal a nia, hman nghal lo thei ni hek lo, state dang chuan an object ve lo tlat a. Hman nghal vek a ni tawh a, hman nghal tawh ber te chuan engtin nge keini kan tih tawh chuan a, a dawp buai pawh ngai lo, a dawp loh pawhin hei chu hmang lo thei lo kan ni tawh hrim hrim a ti a, chumi chin chu dik chiah a ni. Chumi chin chu a dik chiah a, amaherawh chu belh a nei a, a dawp a dawp pawh ngai lo pui hi engah nge an a dawp Central sorkar a tlak tum an tum vang mai mai a ni tih kha. An zep leh hram a, tin a dawp loh theih a ni lo va, a chhan chu a hmaa kan lo oppose tawh avang khan House ah resolution copy awm kuau mai a, a nihna takah chuan Central sorkar hian tuna kan chen mek a hi kha a lo ti ve ngawt chu. Clearance te kha rawn recommend ve ngawt su. Nangni chuan he dan hi in duh lo kha min ti zawk tur an nia. Min ti lo hlauh mai a. Sorkar hmasa khan action a lo la miah lo a. Kha kan adopt lohna kan resolution kha tumah hriat loin file ah a lo a la mu a ni. Mnf sorkar khan Gazette notification te han chhuah sela Central ah copy lo pe hman hlauh se chu Central sorkar hian en ang ni te chu in adopt duh lo a nih kha. Helai a hamthatna tuna rawn awm zawng zawng hi hemi rule hemi amendment a chhung ami a ni sia in chen ve thei lo in hmang ve thei lo hawi hul der tur kan ni. Mahse. Chutiang chu kan tawng ta em lo a, kan tawn loh rau rau karah kha kan oppose na, kan adopt duh lohna resolution a kha record ah a awm miau avangin kan thiah a ngai a, chumi thiahna mai chu ni. Ei a tak takin tunah kan hmang mek tho tho va a, chuvangin hei hian awmzia nei tak tak chuang lo a, khami kan lo thiahna thu a kha kan sut leh lo chuan nakinah kan la buai zawk ang. Chuvangin hei hi sutna i ti mai ang, adopt loh kha adopt leh tak zawkna resolution kha an pass ta a ni. I vanram chhuangi te ho thu te, mi dang dang thu te react tur a tam mai a, ngaihnawm tak tak a la awm dawn a, YouTube ah in lo ngaithla zawm, ngaihthlak zawm in lo tum dawn nia. Hei hi a thil hi a technical lek lek na lai leh dan lam kung kai nia vangin mina zawng tan hriat thiam a har deuh hlek a, chuvangin kan hotu ten a tlangpui han sawi fiah rawh an tia, hun remchang min siam sak a, ka lawm khawp mai, ka lawm e.